Zanina Kohhran hoten Pathian khawngaihna an chang a, zan tawp ber kan han thleng thei ta hi ropui hle in ka hria a. Lawmthu sawi tur tam tak ka nei a, he hmuna khawngaihna changa inzinga ka lo tel ve hi ka thinlung a lawm a, zanin zan tawp berah hian Kohhran ho chungah leh mipui zawng zawng chungah thatin lawmthu ka lo sawi leh a ni. Kohhran hawi min duhsak nasa hle mai a, helaia kan rawngbawltute zawng zawng chuan ka lawm a tin Pastor kan nei van nei ka ti a, a bula awm a nuam khawp mai a, a lak atangin thil tam tak ka zir a, tin thil dil te a article te leh rawngbawlna hrang hrang te pawh chungte chu min la pe ve teh te kan la ti a, chutianga Pastor tha leh A, min an enkawl tha em em tu kan nei a, min vil tha hle bawk a, a ka zui nasa bawk a, a lawmawm ka ti a, an pafa chungah lawmthu kan sawi a, tin Kohhran ho a tir atangin kan inkhawm tha a, hei a kar khat thawh leh chu thawh leh kan inkhawm pawp a, thuzir vawi thum kan nei bawk a. Engtin nge in hman theih tih hi ka ngaihtuahna chuan a awm zawk a ni. Tiangah chuan Kohhran ho inpekna lawmthu kan sawi a, tin chawiha duhsakna te, duhsakna hrang hrang te rinna thlai chi tih thlengin kan hmu a, ka lawm hle mai a. Tin zaninah hian kan rawngbawlpui te Pu Ramhluna leh Tenui min han tawiawm leh the kan zing an lo tel a. A mak ka tia, anni te chu Salvation ah pawh an rawngbâwl tur ropui ber zinga mi Pathian hman takin keini rawngbâwlna ah kan lo tel ve nge an han ti te hi rawngbâwl nei chu a va han nuam e aw tih te ka ngaihtuahna a awm a. Amaherawhchu chu pa ber hi tlem a vanduaina nei deuh a awmin ka hria a, mi lar neih chu an hming aiin an nupui te hming hian sawi an hlawh duh khawp mai a, te nui pasal tih hi a hlawh ve nasa ngawt in ka ring a, Calcutta pawh khuan Nancy zai thiam kha inhriain ka ring a, a pasal te chu hnathawh ropui lutuk a kohhran upa ania mahse min an sawi ah chuan Nancy pasal hi ni reng mai a, tiang te chu a nih ve rih te pawh kan ring deuh a lawmawm ka ti a, tin te nui kan rawngbawlpui a ni a. A chanchin hi ka hre ve a, testimony te sawi ka chak a. Nichinah khan Pathian ropuina atanga thil tam tak an dawn a sawi a, a then chuan ngaih loh lamah te kan lo ngai ang tih ka hlau. Mahse maw, nuaihsawm nga a kalsan zana Lalpa tana a rinawmna te kha Lalpan a la pe zel ang chu tih lai zawk kha ka rilruah hian a awm a nih chu. Khang zana Pathian tana rinawm tura a kalsanna kha Lalpan a hria alawm. Chu hausakna chu an la tem a, chu mai chu ni lo, nula nia an khawsak kan hriatpui a, sumo chang chawpa buhfai, zo khaw buhfai phur chawpa e mi ina pe thin, chutiang rawngbawltu chu ni a, zaninah hian chawi mawi la a chawi sang ang che tih Pathian thu ti diktu zingah lo tang ve mai chauh zawk a ni tih lai kha ka rilru a awm a, a lawmawm hle in ka hria a, e Kohhran hoten kawng tam takin min duhsak a, I ka lawm khawp mai a, zanin an tih theih ka nei tlem ve bawk sia, e eng emaw tawi te kan pastor hi lo ding sela kohhran ho a rinna thlai chi ang ve eng tham a ni dawn miah lo a, lawm thusawina han pek ve hrim hrim ka duh a, MCF a kan rawngbawlpui zawng zawng a te pualin kohhranah hian in zavaia chungah engmah tih theih ka nei lovin kohhran kaltlangin lawm thusawina chhe te han hlan ve kan duh a ni. Hei hi Pathian hmingin rawngbawlna ka lo hlan ta che. Zanin ah hian thupui kan sawi hmain thuchah hnuhnung han sawi kan chak zawk a thuchah hnuhnung ah chuan Philippi bung nih chang 12 Thupui a kan ngaihthlak tur chu zaninah hian kan zavai tak kan inhmuh tawpna nia hei sawi chak ka ngah khawp mai a, mang tha tih te hi sawi ka chak a in ngaihawm dawn lutuk a maw hei kan an inthla kham lo lutuk a mang tha kan intih hnuah kan intek zui leh ang deuh vel hlek a mang tha leiah chuan kan inhmu tawh lo maithei mahse kan la inhmu leh dawn a. Mang tha tih lai hi ka rilru a awm a, amaherawh chu kan tawng hman lar ang zawngin zaninah hian thupuia kan hmun chu ramlina chungchang ngaihtuah ho ah hian ka lo thlang a ni. Ramlina chungchang zai ngaihtuah ho ah kan thlang a, Pathian thu te kan chhiar ange. Thupuan bung 21 chang li leh chang nga ah Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang. Thupuan bung 21 chang li leh changa lei thar leh van thar Pathianin ram lin a min buatsaih tur hi engtiang nge ni ang tih in ngaihthla teh ang. An mit ata mittui zawng zawng ka hru fai ang a, thihna a awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu Thil hmasa te chu ral ta a tih ka hria a. Tin Lalthutpa thu chuan ngai teh thil engkim ka siam thar e a ti a. Tin ziak rawh heng thu hi a rinawmin a dik si a a ti. Nichinah khan Pathian fak hla kan ngaihthlak lai khan ka rilru a awm a, thihna Jordan lui ka kai hunin min ka nge min lo kai angem tih khan maw kai dawn Vanah chuan maw van passport kan nei dawn tih lai kha ka rilru in zawhna a lo chhang ve a nih chu maw min lo kai ve tawh khawp ang. Vawiin hian tlang chuan kan la tlan chhi a ni turu ram kan la nei lo lawm. Mahse kan ram tak kan thlen hunah chuan van passport Isua thisen zarah chutah chuan tuman min um zui dawn tawh lo. Chutah chuan tuman Kan i ram a ni lo min ti lovang. Kan ram hi la thleng ve dawn a, chu hmun chu Lalpan min buatsaih sak a nih chu. Khawvelah chuan kan vak vaih chang a awm ang. Mahse kan tan hmun siamin Lalpa kal tih hi zanin a in theihnghilh lo ang u. Ram lin a thlen loh mawlh hi hlau ang u. He ramah chuan kan lo vak vai mai thei a, ka thinlung pawn a khawngaih khawp mai cheu ni. Aizawl ka thlen hunah pawh sawi tur ka ngah lutuk. He ram thumna hian in lo vak vai nih pawn ram li nau. He ram nihna hian kan la buai nih pawn maw ram thumna kan thleng lo nih pawn ram li na lo ania. Chu chuan in thlamuan ang u. Chutah chuan maw thihna te lusuna te mangan te ṭah te awm dawn tawh lo. Kan tan hmun siamin a kal ve ni aw. Kan passport Isua Krista i ho i theih nil lo ang u. Hei hi a ropui ka ti lutuk a, Zarina pawhin ram lian a chungchang hi ngaihtuah ho a kan thleng a ni. Philippi bung nih chang 12 Philippi bung nih chang 12 Pathian thu i ngaithla ang u. Hei inthlah nana ka han sawi duh chu a ni. Chutichuan ka duh tak teh u, thuin zawng fo ang khan ka awm chauha thawk lovin tuna ka awm loh hlan hian thawk zawk mahin hlau leh khur chungin nangmahni chhandamna chu thawk chhuak rawh u. Unaute u, he crusade kan neih chhung hian inkhawm kan tha thei hle mai turu. A lawmawm ka ti. Mahse zaninah hian tirhkoh Paulan Philippi te nena thuchah ang chiah hian, Unaute u, ka duh tak te u, thu inzawm fawng ang khan ka awm chauh a thawk lovin, he crusade chung chauh a inkhawm lo hian, he kan program chauh a hlim lo hian, kan awm loh zawk, kan awm tawh loh hnu hian nasa taka thawk zawk turin Pathian miin ka lo sawm cheu a, thuchah nunung ka lo hlan cheu a ni. Kan inhmu tawh lo mai thei, kan la inhmu leh mai thei. Amaherawh chu kan awm chauh lo hian tun anga kan awm ang chian ho Pathian chawimawi leh fak turin lo inti chak zel turin Kohhran hote zanin an thuchah hnunung kan chah ve duh lawk cheu ni. Thuthianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Vawikhat chu lehkha zir ho lehkha zir ho hi an awm a tah chuan mak ve deuh chu rawmawli pathum ka rawn keng a ka ken loh zan hian tiang hian ka awm duh ul lutuk a mak ve khawp mai a mualpho tur chi a siam ka ni nge aw tih ka tia. Mahse, Pathian hmangaihna a lo thlen hun tur te, a khawngaihna kan hriat thar hun tur hi kan hre thin lo va, chuvang chuan kan lo inring sual ve deuh thin a, lawm hle mai kha. Lehkha zir ho thin hi khawpuiah an inhmu a, tah chuan a lehkha zirpui a thianpa bulah chuan mikhual turin a va thleng a, A va lut chu thingtlang khua zawk ami chuan a thianpa te in hmel an en a, ka rin aiin bungrua in vawn nei lo em em, hei leh chen hi khawpui an awm ve tawh a, niminah khan Kan thianpa kha ka tlawh a, anni te chu maw in an nei lian tawh sia, an inchhungah te chuan plants te thil chi hrang hrang hun mawi te awm teuh sia, nangni hi thil in van nei loh bik em em a tia thlen in tur te kha in ngam tlak an ni bawk a, nga ti bik nge? tiin a zawt a. Chu pa chuan an thil neih loh chhan chu sawi lo chuan, Nang khawngaih bungrua ve? tiin a zawt a. Ani chuan, Aw kei te chu mikhual lo zin, khual zin tourist ka nia, ka haw leh dawn a ken teuh a ngai hleinem. Chuvangin kei te chu tlem tein ka rawn kal alawm, a ti a. A thianpa chuan, Kei pawh tourist ve tho ka nia, ka khual zinna ram a nia, chuvangin kan ngah lo a nih hi, a ti. Unaute u, kan khual zinnaah hian nei tam ber ni a ngai lo va, vanram pana kal mek kan ni a, Isua kawng zawhtute chu a tul chuan kan ral thin a ni zawk. Leiah hian inchhek kan tumna lutukah hian chhungkua te kan lo inhau fo palh ange, khualzin kan ni. Vanram, kan ram tak zawk ram lian a panin kan kal mek a. Chutiang chiah chuan khawvelah hian thiante elin in thiante an nei nun ter a nei, in nen plans nen hun mawi nen an nei vek a chin ngati nge an tih chang hi lo awm pawhin keini chu khualzin ve bawk kan ni a. Tih thu hian i lo inhnem thin ang u. Chumi ni loh chuan kan na thin, turu kan hrehawm thin a ni. Zaninah pawh hian ramlina chungchang han ngaihtuah kan rilruah an nei a ni. Kan ram khatna chu a tam ber chu Mizoram leh Myanmar te a ni ve ngeiin ka ring a. Tah chuan kan lo piang a, kan lo seilian ve a. Amaherawh chu sorkar te ram te duh ang tawk a nih loh vang te pawh a ni ang a, ram hnihna ah helaiah Malaysia ah kan han awm a ni. Hmanzanah kan zia kan rawngbawltute thusawi phei chu mi hneh lutuk a, nangni chu in van nei tu te awm tur in nei a te min ti a, keini chu fa te kan han nei ve helai hmunah an pi leh pu te hmuh tur awm lo te an ni a ti. Chungte chuan ka rilru i ti hrehawm a nih chu. Tu leh fate hmu lova chhungkua kan an inthen te hi a na a hrehawm ka tihpui a. Tin, Mizoramah te, Myanmar ah te chuan kan hman loh te pawn thenawm te kha lo awm lawk rawh u te pawh kan ti thei a, tiru min lo chawi sak thei a. Tah chuan nangni hna rim takin in thawk bawk si a, thenawm te han tih tur awm bawk si lo. Chung zawng zawng te chu he ram nihna hian in duh ang takin thleng lo ang tih te hi chang chuan ka ring thin a. Chu chuan ka rilru hi ngaihtuahna a ti thui khawp mai ni. Chuvangin mi thenkhat chuan Malaysia an kal a, nuam a ti ngawt ang te min ti deuh mai thei a. Mahse ka rilru tak chuan hei ka tawrhpuina chawlem te hian min kuaina mah mah zawkin ka hria a. In thawh hah zia te darkar sawm chuang chuang te in thawk a ni. Khang zawng zawng ka ngaihtuah khan ram hnihna ti hian kan awm a, kan beisei ram thumna kan tih mek lai kar leh lawkah te kal mek tura tih fel an awm ta la, an inkhar leh te hian zawhna kan nei thinin ka ring. Lalpa nga ti nge tih hi zawhna kan nei thinin ka ring a ni turu. Kan tan hian kawng a inhawng ve dawn chauh maw kan ti a, kan ti a, tah chuan ram thumna rilrua awm mek laiin kawng te a lo inkhar leh thin a ni. Heng te hi ka ngaihtuah keinin nangmahni hre chang miah lo hian Trump-a chu pui chek chek e kan lo tih khan a lo block tel daih cheu tih te kan lo ngaihtuah lo ni chu. Thil hi ka ngaih chu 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 nia maw thil hi ngaihtuah tawk te lo har mang e aw ka ti a. UN chuan chuti zan lo mang a, lo tah an lo mang tha awm lo hle mai a, a block a pui mang e kan tih lai khan kal tur reng kan rawngbâwl pui te kha a lo block ve daih mai kha lo nia, thil tha ber te thil dik te hriat thiam a van har tak em tih te ka ngaihtuahna a lo awm a ni turu. Chutiang ang dinhmunah chuan kan awm a ni. Chuvang chuan a then chu ram thumna pawh Pathian khawngaihna zarah kan la kal ngeiin ka ring a. A thenawr chu he hmuna rawngbâwl a kal ve thei lo turte tana thangthar job-a lo ni turte maw mi tangkai lo ni tura hna hmu thei reng reng lo nia lang te pawh kan la awm mai thei ni turu. A then chuan rawn kal a hmu nghal mai an awm ang. Mahse keini awm rei tawh thenkhat la hmu thei lo te hi chhan a nei ang tih hi kan rilruah awm fo sela a thain ka ring a ni. A chhan chu i hlutna ber turah Lalpan a dah thin ang che. I hlutna ber turah hian mihring hian kan lo hre lo a maw? Keimahni kan plan hi kan plan ringawt hi Pathian tih hlawhtlin tir kan tum thin nih chu. Mahse enge Lalpai plan tih hi zawh ngei ngei ngai nih chu. Chumi ni lo chuan Pathian hian kan hring nunah hian ruahmanna nei nih chu. Ruahmanna tha tak tak a nia, chumi zawt loh a Lalpa anga ti nge ti a hei kan plan tih hlawhtlin tir tum hi awm a ni. Pathian chu kan nunna a nih avangin kan thatna turin kawng engkimin a thawk thin a ni. Chutah chuan i hlutna hmun ber tura a dah ang che. Chuvangin Lalpa chuan a rel sual lo ang. E tiraw kal tur mek te leh kal tum ngawih ngawih te kan awm laiin hmanzanah testimony ropui tak nen a rel sual lo nge sa te kha hei keimah hi min khawih a, Pathian chu nia ka kal tir vek ang tih te hei ka rilru a nih chu a, ka hei khatiang thinlung nen khan hmangaihna kha lo luang lut ve a nih chu. Chung chu ni, engpawh ni se zaninah hmasa ber kan sawi duh chu khawiah pawh awm ila kan awmna ram apiangah tha tak leh thuawi takin i awm ang u. Sap tawng chuan bloom where you are planted tiin an sawi thin nih chu maw. Nangmah hi an plant Pathianin a dahna hmun apiang chiah bloom rawh. Pathianin a adhunna hmun apiang chian i theih tawk chhuah zel ang che tihna a ni. Kan awmna hmun apiang theih tawk kan chhuah hian Pathian rawng kan lo bawl reng a ni. Kan sawi thin a, Lal Isua pawh kha kum thum chhung emaw chauh rawng a bawl daw a bawl a, a bak kum saw a pian atanga kum 30 chhung zawng kha chu a pa a pui. Isua khan, E khai, kei chu khawvel chhandamtu tur ka nia, helai velah hian lo intibuai a mistiri chi ka ni lo, a ti lo. Hna hniam tak, nitina kan hmuh rinawm taka hna tlawm tak thawktute hi hna lian thawk turin Lalpan a hlangkai zawk thin a ni. Chu chu kan thinlung a awm sela thain ka hria a. Tah chuan Pathianin min hruai anga maw kan nihna ang angin ho u, kan nitin hnaah hian lungawia Pathian rawngbâwl chunga hna thawk zel turin hmasa berah he ram hnihna kan rawngbâwlnaah hian Kan infuih thar duh ni. Chu chu nizanah kan sawi tawh a, i rawngbawlna kha hlen lo phal suh aw tih ah khan turu nitina kan eizawnna te, chhungkua kan chawmna te, kohhran kaltlanga Pathianin min kohna te hian ho u theih tawk chhuah zel turin kan inchah duh ni. Hna a nih anga a hniam emaw a sang emaw thil te tham te rinawm taka thawk thin te hi Pathianin thil ropui leh mawhphurhna lian zawk nei turin a chawisang fo thin a. Josefa te pawh chutiang chu ni. Hniam te atangin a rinawmna chu roreltu sang taka Pathianin a dah a ni. A hun lai khan, Lalpa, ka rualpui zawng zawng te khan maw a min chung nun khalh vek tawh a ni aw tihna thawm khawpin kum 30 thlengin a buai ve a ni. Mahse Lal a tlai ngai lo. Lalpan kan thatna turin a thawk ang tih a rinawm a ni. Tin a dawt leh chuan ram thumna a tam ber chuan kan rilru a awm mai thei a, a rama chu khawi pawh lo ni sela chu chu kan thleng thei a, kan thleng lo thei tih hi chiang taka inhrilh tur a ni. Chiang takin kan rilru hi inpawm tir tur a ni. Pathianin engtiang turin nge min dah tih laia kha pawimawh khawp mai a, tah chuan, Eng ang takin nge kan awm dawn? Pathianin heta he hmun atana a koh la kal ve thei lo tur te maw? Enteh kal thei lo senior ber i nih chuan mi tan thlamuan nei ni dawn. I lo lungawi tlat si chuan tiraw mi i thawn hnem tawh alawm, mi i ti dam hnem tawh em, mi i chhan chhuak hnem tawh em alawm. Chu chu ni thangthar Josefa zawk chu. Kan hrethiam em? Chu zawk chu lawm. Engatinge keini ve hi le ni loin Lalpa hian aw a hmasa tur a duhsak tur thawntu zingah min han telh ve nia ka van hlut tak ti zanin chu i hawn ang u. Ngatinge le duhsak bik an nei mawn le ngatinge Pathian hi le tih te pawh hi a chang chuan rilru a zawhna a awm mai thei. Mahse zanin ah hian kan zawhna tam tak Pathianin min chhan loh hi maw vanah min la chhang dawn. A la fiah dawn. A chhan a awm a nih. Chuvain a chhan hre turin kan inchah duh a ni. Tin, ram thumna kan thleng lo thei a, amaherawh chu thil pakhat erawh chu kan hriat ngei ngei tur chu ram lihna erawh chuan kan kal ngei ngei dawn. Ram lihna ah hian hmun pahnih a awm a, tah chuan kan duh emaw, kan duh lo emaw thil chiang tak chu kan kal ngei ngei dawn a ni. Mihringte hi kan kan nihphungah hian Pathianin immortal in min siam a ni. Chu chu Pathian chu eternal God a ni a, chu awm tan ni nei lo, tawp ni nei lo Pathian a ni. Maw? Chu chu Pathian nih phung a ni, eternal an ti a. A sap tawngah chuan mihringte erawh chu immortal kan ni a, immortal chu pian ni an nei a, tawp ni an nei ve lo. Chuvangin i pian tawh avangin i tawp dawn lo hrim hrim. Maw? Ngaihzawng chhet te pawh ni lo ang chu tha ve tho te pawh kha an nei ve a. Ahh. Min han ban ve a, he pan lingleng sam kir tawng thei zet te khan min han duh lo ve a, mipa ho in. Enge khawvelah dam chhan ka neih ka han ti a. Tiang an nat reng ai chuan thi daih ila, khawvel natna te, khawvel hrehawmna te hi hre lo ila ni mai alawm tia an inkawt ava in awh hlum te kha pui riau in an ngai a ni miah lo. Tiraw, i in awh hlum chuan buai chatuan turin chatuan hmun i pan a ni zawk maithei. Zaninah hian chu chu chiah takin ngaihtuah atan a thain ka hria. Eng anga pa pawn va inawk hlum la maw? Thla thum bak i a rilru i awm dawn tak tak lo. Midang a ai nang ai hmeltha zawk an lo kal leh ang a, tah chuan e lung si deuh an nei leh dawn tih hriat tur. Chuvangin a thi hmasa tan loh hram zawk tur a ni maw? Mahni taksa hi Pathian in a ni vain uluk tur a ni maw? Setana chuan e thi lai nuam zawk deng tih hi min hrilh thin ni chu. Setana chuan short cut min hrilh tlangpui. Mahse Pathian chuan chutiang chuan min ti ve ngai lo. Chulai taka chu kan rilruah hian awm tel a, chuvangin i i pian tawh vangin engti zawng mahin i thi tawh dawn lo, thlanah i muhil anga thawkaih thawh leh i ni dawn. Tah chuan kalna tur pahnih chiah kan nei a. Chumi ni vang chuan Krista Kraws ropui chauh hi thawhlehna min kai tho thei rawng a nih chu. Chu chu miracle ropui ber pawh a ni. Lania hian Pathian a awm lo niang a, a awm pei chang chuan ka ring lo te khan an ti vel a. A hnam dang Pathian te nen pawhin a inang vek ang chu Pathian ve vek hei rinna kan nei vek a te kan tia. Engtiang hnam dang Pathian tho an hriat in hre tawh em? Hnam dang Pathian thi tawh tho leh inhriam awm lo reng reng, tho a tal an awm em Pathian thi tho a an la awm chuang lo ring reng. Tah chuan maw kawngah hian kal la, kawngah hian kal la, kawng pahnih lo awm se, zawhna zawh dawn ta la, mitthi nge i zawh duh ang? Tho leh Lal Isua chu zawk sawi chu a awih awm zel ang. Tiraw, tho leh Lal Isua thihna nia tho leh Pathian kan neih hi a hlu bik lutuk. Chumi zarah chuan kan tho leh dawn a ni. Chu ramah chuan kan kal dawn a, kan duh emaw duh lo emaw hmun hniah kan kal dawn a, tawi te tein i kan tah chuan kan kal dawn a, pakhatnaah chuan kan hriat tur chu Chumi rama kal tur chuan hrem hmunah emaw van ramah emaw kan kal ngei ngei dawn a, Billy Graham-an a sawi an tih chu America ram thalaite chuan engkim an chhiar thiam a, an nun erawh an chhiar thiam lo a ni a ti ni. Zanina pawhin kan ni ve thei angem aw tiraw? Engkim chu chhiar thiam vek, nangni phei chu tawng in thiam hnem tawh ngawt ang, helaiah te khilaiah te ei thil thiam in ngah ngawt ang, mahse nun chhiar thiam lo hi awm thei sin. Tawng khat chauh thiam, mahse nun chhiar thiam a awm theih. Tin, tawng i pai hian lawm rawh. Tawng pakhat chauh i thiam lo tihna a ni. I ngaihtuah ngai em? Tawng kan pai chuan pakhat ai tam kan thiam a ni ngei ngei. A chan chu kan thiam ber kan pai ngai lo va, kan pai nih chuan tawng pahnih kan thiam a ni. Chuvangin tawng pai te inthlahrun tur hi ni lo reng reng, a ropui zawk. Maw? A lawmawm zawk daih mai nih chu. Tah chuan nun kan chhiar thiam hi pawimawh khawp mai nih chu. Zaninah pawhin i nun i chhiar thiam em? I nun i nuam i tiam tin hei zanin pawhin han en mah ila Pathian ringtu rau rau hi nuam kan intih hlei em aw tih te hi ka ngaihtuahna in awm mai mai em aw. Biakinn pakhat a awm thi te hi nuam kan intih hleih nge tih hleih lo. Tih te hi ka ngaihtuah thin a, Isua hi nu Isua nei hi nuam a intih hleih theih viau mai. An sawi thin chu maw, chhandamna chuan i hmana an sawi thin hi han sawi thar leh kan chang mai chu chhandamna chuan hei khan chhuk a nia heti hi khan chhuk kan ti mai a bim hi Mizo inah chuan. Chhandamna chuan Lal Isua hre chiangtute chu chhandamna in an thu a, khan chhukah an thu a, tichuan rawng an bawl pah thin a an ti nuam deuhin. Mahse A, chutiang chiah lo chu kham chhukah hian an uai a, an tang ve reng a, ban kham hun hun a tlak. Ban kham a ti hian aw leh nghat ngawt. Isua kan rin dan hi maw, chawl chunga thawh rim a awm a, chawl miah lo a rim taka thawh awm bawk a nih chu. Zan inah hian chutiang chu khawi zawk nge i nih? Nuam ti tak hian biakinah hian maw hah deuhin nuam tein a awm thei a, then chu sek tungin luh chiah atanga ban ringawt ngaihtuahin an inham tang thin nih chu. Chuan an sawi rei deuh chuan an ban a kham ngawih ngawih a, tiraw mi hlim ho in hlan an nawn chu ti leh char char kha kha. Khan chu ka uai type. Chutiang chu rinna hian a awm thin. Chuvangin zaninah hian break through rawh. Nangmah hi break through rawh. Pathianah hian i nun ti keh sawm la maw? A nawmna feelings a awm lo awm tiraw? Pat hmangaih te bulah chuan feelings a awm lo thei lo tiraw? Chhe ve te te pawh hi kan han en a maw? Kan kan han in en a hnai deuh ta vai in ngaizawng te an va in duh awm e ka ti ti leh ti vel hi a en a in fawp reng ang vel hi ni mai ti hian an in en ngawih ngawih in va in hmangaih thiam e aw ka ti thin. Chutiang chiah chuan Pathian nen chuan maw hmai chhanah hian in en ngawih ngawih feelings chhuak khawpin Isua hi neih theih. Chu tur chuan zan inah hian i lo nei leh chuan kehsawm teh a, hmangaih tak tak teh a, teraw mahnia hmangaih dan kan zir tawh try tur kan tih kha maw Isua hi try tur eh Isua chu easy lutuk nih chu maw hei ah min duh ngei ngei a ni mai min duh sa lawm a kan tana nun pe a nih vangin maw chu chu ni chuvangin thihnuah hian ni Hmun hniah kan kal ngei ngei dawn a, a pawimawh lutuk a ni. Chuta kal tur chuan hremhmun a kal turin passport ngai lo. Jail tan nghal tur tiang deuh hi ni mai, passport ngai lo reng reng. Automatic in hremhmun a ni mai. Pianthar kher ngai miah lo hremhmun a kal tum chu maw i inham buai duh lo law law mai ro man hun nga ni mai. Maw apply kha ngai lo, hremhmun ka kal tum chuan maw harsa deuh a Isua rin hi ngai lo. Maw i duh a nih phawt chuan mahse vanrama kal tur chuan passport kan nei ngei ngei ngai. Chu chu Isua Krista. Chu chu engtin nge i neih theih man lovin. Khawvel hi chuan maw lei vek thil hi man lo hi vang i ti ve ngawt lo maw? Enteh man lo hi vang lutuk. Vawinia mi tanpui thin ho zawng zawng hi in loss miah lo ni aw. Engtin emaw chuan khawi atang emaw in gain dawn tho tho. Ei, Saiha kan va kal a, min present tha deuh hi min pe anih chu, lawm haw lutuk anih chu, min tha tha hi min pe a, hei kan tia kan nu puan tha deuh min pe, an rawn kal ve a, pek ngei ngei ngai, engvangin min pe tawh a kan lawm em a lawm thusawi ve kan chak tlat, tuhrah kan seng a, a nuam tlat mai anih chu. Maw? Chutiang chuan khawvel hi kan tur hi kan la seng dawn chauh. A then chuan a sumin in seng a, a then chuan hriselna in seng a, a then chuan lungawi veng vengna in seng ang a, a then chuan thlamuanna in seng ang maw? Pathian hian min rulh let dan hi a hre lutuk a nih chu. Chuvangin Lal rawngbâwl hi chu a interest a sang lutuk a, a nuam bik a. Tah chuan passport kan neih chuan maw man lo, chhandamna man lo a nih hi aw a ropui bik zia hi kan ngaihtuah ngai em? Mizo hian hei lei hi kan duh lutuk a, chuvang chuan hmangaihna leh khawngaihna ropui zia kan hre lo lek lek thin ka hria. Van passport hi ropui lutuk a nih chu maw? Chutah chuan kan neih ngei ngei hi pawimawh a, Lalpa ka duh ni aw tih hi ni mai. Lalpa ka inpe ni aw tih la, kein chu hei danglam deuh vut hi kan tum nih chu chiai, biai, engemawni kan tum a kan buai thin. Inpe la chuan action a hmasa anga feelings a lo chhuak ang. Tiraw, nula senior ang deuhin zan khat lehah palai rawn tir nghal mai dawn ni tih ang ngawt kha chu ni bik lo maw? Chuvang chuan kan va try ve anga tichuan hmangaihna a awm anga a process khan kan ti ve dawn nih chu. Khatiang chiah khan Pathian hmangaihna license, passport kan ngei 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 ngai ni maw? A chhan chu kan thianpa awm a, Reverend A Zohranga a ni a, A Zohranga pawh hi kha ka sawi ang deuh chi a ngo dan Hi a hang kan tiang chi hi nia a hmel hi zo ai mai vai a ang a hei a hming te hi hei mizo tawnga vai mizo hming nei reng reng hi zo an invuah ve tlangpui leh nghal a maw mak ve lutuk a ni aw ah chutiang deuh chuan zo hranga hi a awm a ih tunah chuan hei baptist up pastor a nia fel lutuk a ni chu ah. Vairengte-ah check gate-ah an lo ti ding a, a hmel a vai ropui sia, khawi hei ILP ni ka lo an ti a, hei ILP khawi an ti a, ka nei teuh lo mi, Mizo lawm ka ni ti, i varak tui thiam ve phian a Mizo tawng te chu an ti a, an ring lel tul tul mai ni. Mizo lawm te an chhan bawk a, a nih leh voters ID tal i nei em an ti a, tah chuan an phawrh a, ah nih chu i nih ve hi mawle an ti a, a tlang ta a ni. A hmel in a qualified lo mahse ILP voters ID a nei tlat. Zaninah hian i felna leh i thiamna in pin lo mahse i aia thi Isua i neih chuan ramlina in i lut ngei ngei dawn. Kan kal ngei ngei dawn a nih chu. Chuvangin zaninah hian ram thum nei lo thleng lo nih pawn ram lihna ah hian ropui takin an lo hmuak dawn che. Ram lina in kan la kal dawn a, tah chuan kan la inhmu khawm leh dawn. A nuam dawn anih chu. Ram lina pakhat teh tawi te hremhmun chungchang tawi te kan sawi lawk tih ang. Hremhmun hi kan kal loh chhan tur tlem sawi ve ngaiin ka hria. Hremhmun hi a rapthlak dawn lutuk a kan kal loh ngei ngei ngai. Pakhatna chuan kan kal lohna tur chu kan ral mang mai kumkhua alh reng a ni. Isai bung 30 chang 14 ah kan hmu. Thum thum chang 14 ah chuan kan ral mang mai kumkhua alh reng. Hei chu rapthlak vanram hi kei meidil hen zuan luat thih nghal theih chu ni se khawvel in risk a lak ngam in ka hria. Tiraw han ei ru ve ila engkim nuam hei khawvel ila tiang hi ti ve ila zuan luat thih nghal tawp a nih chuan ziah ngawt ang teuh loh. Kan ral mang mai kumkhua alh reng a nia chutah chuan kumkhua ang awm a ni. Kai tum hrem hmun kal tum chal kan awm chuan istiri velin lo in experience turin lo tih lawk ve zeuh zeuh tur aw. Chumi chuan nakia chuan i a teh phut dawn lutuk a maw. Chuvangin kan ral mang mai kum khua alh reng a ti. An sawi dan chuan The Birmingham News in a tar dan dan chuan lei hnuaiah hian a awm a nih chuan lei hnuai hi degree 648.8 vela san in ti. Tui kha dik reng zang hian so kha. Za, tui so zen ngam kan awm em? Tui so zen ngam tlangval a awm anih chuan a rui anih loh chuan a mawl tal ni mai. Tiraw, mi pangngaiin 100 degree tumah kan zen ngai lo. Anih chuan 100 pawh kan zen ngam loh chuan degree 6000 chuang chu maw? Lei hnuaiah lo awm a nih chuan chutah chuan zut tla dawn ta la maw? A rapthlak dan tur i ngaihtuah thiam em? Tui so pawh rapthlak a nih chuan Lal Isua nei si lo thla fawm mi chang a nih chuan chu chu kan kalna tur hi tawp mai nih chu. Ka zu kha maw ka zu dak pawh ti la i hmin hman tho tho ang chutiang vel khawp a rapthlak chu ni mai. Tiraw a rapthlak dawn lo in ngaihsakna hmun a ni ti. Vawiin hian Lal Isua khawngaihna Kraws-a kan tana hrehawm zawng zawng a tuar a, a manganna leh lungngaihna zawng zawng ngainep kan nih chuan maw i inngaihsakna hmunah hian kan lut ngei ngei dawn a ni maw? Chatuana mei mit lo thupuan bung 14 chang 11 a ti tawp mai nih chu. Tah chuan kan tla ngei ngei dawn. Tin, hrem hmunah chuan mi in piang thar vek. Mahse tlai. Kan dam lai hian decision kan siam ngei ngei a ngai. Pawimawh lutuk kan dam lai hian decision kan siam a la hmanhmawh a la hmanhmawh thlak loh a life kan chen ve phawt tiang tih te hi a at thlak ka ti Isua nena life chen nawm zia hi Isua nena life chen nawm zia hi maw ka hrechiang ka hmu ka tem ve nasa tawh khawp mai. Chuvangin Setana nena life chen te chu hangna a ni mai. A ropui thei lo. I glow dawn lo. Setana nena life chen ho hian glow kha lutuk a ni mai. Dum tial tial a ni mai. I dum tial tial hrem hmunah hian i kang duh bik khawp ang. A chhan chu rawng reng reng hian thil dum apiangin sa hipna Bel pawh a mawng dum apiang tui a so hma. Chuvangin Setana hian maw a mite i hrem hmun atan a lo prepare thin. Hei tunlai pawh khua lum tawh khua lum hian hang apiangin ni kan dawng tha tih hi hriat tur. Mahse thlasika zia awm ve thung maw kan lum ve leh deuh a, a chuan ni kha kan absorb nasa bik a nih chu maw. Chutiang vel chu nia, chuvang chuan hrem hmunah hian maw Setana i neih chuan i glow tak tak thei lovang. Chung chu sawi tur pawh hriat tur pawh i mit thlan awm thei ang. Mahse enteh hei Pu Chhuante te pawh an glow ve set set ve tho nia tawh hei a hmu ve tho nih chu. Khatiang vel deuh kha kan ni ve nia. Chuvangin tawh tu mai hei a mak lutuk chhe ve te pawh an inchhir ngai lo nih chu. Keimah ka insawina ni kha chu. Aw tin inchhir awmzia nei tawh lo reng kha i miausa pa pawh ka inchhir ve alawm tawh leiah unau panga ka la nei a tia missionary rilru tawl tuk khang a lo kal ve lo hram se ti ve anih chu. Mahse Pathian khan a hran pain ka tir teuh lo mai ti. Maw? Pathian khan eng nge ni? Lalpa chutiang chuan ka unaute helai ka lo kal ve lo nan khawngaih takin a zu hrilh tir teh an ti a, Pathian chuan nahi a ti maw hei a teuh lo lutuk in hre reng alawm tawh a. Zane pawhin Mizo hi a ti a tak tak chuan hremhmun kan kal a nih chuan kan duhthlanna a nih ka ring. Mizo pangngai hremhmun kal kan awm a nih chuan kan duhthlanna a nih ka ring. Kan naupan tet atanga hre vek tawh Pathian khawngaihna hre vek tawh kan nia, pawm lo kan ni zawkin ka ring a nih chu. Chuvangin zaninah hian vanram i kal lo nih chuan midang mawhpuh chiam tur a ni lo. Keimah tih hi a langin ka hria nih chu. Harhfim taka na tuarna hmun a ni a, ka hlauh em em chu thil tawih lungin min zar dawn a ti. Isaiah bung 66 chang 24 a pangang lau tan hrem hmun kal chi ni lo tawp phawt mai ni. Thil tawih lungin ti eng te kan in in ni ve ui te pangang in hria em? Hmul ther tur sen ther tur hi kan in bul lamkhuang lianpui a awm thin a, a kak pui an lo awm dul tuk lamkhuang dap tur maw mi kha lamkhuang in ru ve ngai em ka hre lo a. Tet lai thil ruk hi pawi lo hmu ni te ka ti rum ru a. Kan han tiang a lawn chiah tiang kan han tia tah han a lo awm thin in lo nem nur mai. Kut kan han en a tar a rawn kai chuak kan hlau lutuk lamkhuang kung lianpui kap zut thla char char. Uite nge ni pangrem hlau ve lutuk kha a rawn tal ngual a rawn tla thla ve lut chungah a rawn ti thla kan tla thla dun char char a rap thlak lutuk a ente pangang hlau tan hrem hmun a kal chi lo chu chu Isai bung 66 chang 20 thil tawih lungin min zar dawn a tih chu unaute u ente Ui uite pang ve hnarah te an ti ngur ngur ka rawn chhuak leng a loh theih loh a dawlh a ngai anga a rapthlak dan lutuk chumi ni loin a tam sianga thaw lei theih loin min zar ang tih ka hlau a thaw pik dawn lutuk a nih chu. Chung zawng zawng chu hrem hmunah awm dawn tih Bible-in chiang takin min hrilh chu. Chuvang chuan inhma nunna leh thihna malsawmna leh anchhia i duh zawk zawk thlang rawh ti. Chu chu ram lina a a kalna tur tha lo zawk a hen nia. Kan kal loh theih dan tur pakhat chiah awm ni chu. A tawp berah chuan hrem hmunah khan hrem hmuna kal loh awm em em tur chu maw hmangaihna a dai ti. Hmangaihna a dai tawh dawn. Hmangaihna awm lohna hmuna darkar khat awm hi rei ve vang vang tak a ni. Ngei deuh bulah darkar khat an awm teh. I hawi i hawi mai ang. Chuvang chuan hmangaihna a dai tawh dawn. Vawinia hmangaih a enkawltu a nun petu che hian maw rorel nia chuan a hmangaih tawh dawn lo che. A chhan chu duhthlan theihna a in offer laiin i duh tawh loh chuan. Chu chu pawimawh lutuk mai chu zaninah hian hmangaihna a dai tawh dawn nih chu. Hmangaih loh te nen chuan enteh ka nu, ka pa nangmah vang kha ni maw? Ka u nangmah vang kha ni maw? Tu mai kan in zah tawh dawn lo. Ngatinge kan thalai hruaitute u Pathian thu min lo hrilh lo. Kan in um nasa tawh khawp ang. Hmangaihna a daih tawh chuan khawvel hi a hrehawm tawp. Tiraw? Zan khat pawh rei in lo mi? Tiraw? Hmangaih te nena intih thiam loh pawh zan khat pawh i a rei a nih chuan a hrehawm dawn lutuk. Chumi opposite chiah chu vanram chu ni. Hmangaihna zawng zawng kan nei tawh ang a. Hei mi thenkhat chuan chhungkua han awm leh te hi kan chak a nih chu. Mahse maw van chhungkua kan ni tawh ta a nawm dan tur chu maw chu chu ni le a tawp ber nah vanram vanram nawm dan tur tawi te kan van lina kan ram lina kan thlen hun chuan maw a nuam dawn lutuk a vanramah chuan thihna leh natna awm ve tawh dawn lo kan hlauh ber. Thih kan hlauh em em na te hi a awm ve tawh lo a, thihna hi a thi ve tawh dawn a ni. Hmelma nu nung ber hi hneih in a awm ang a, sualin kan chungah ro a rel ngai dawn tawh lo. Lungngaihna avanga kan ṭah te, Setana avanga drugs kan tihna te, Setana kan kan thinlung leh kan taksa a hliamna zawng zawng hi kan lal chuan min lo hruk fai sak tawh dawn. A nuam dawn a ni aw tah chuan a hlim awm dawn mittui tlak awm tawh dawn lo hmangaihna zawng zawng khan an nei dawn a nia aw hmangaih ber te bula awm nawm zia hi turu kan inkham thei lo a nih chu mawle chutiang vek chuan van chhungkua Pathian chhungkua kan ti dawn dik tak chuan lei a chhungkua hi hlu in a awm hle mah ila A chang chuan inngeih loh chang te inhauh chang te kan nei tawh. Mahse Pathian chhungte ah chuan intihnat a awm tawh dawn lo va, lungngaih leh ṭah a awm tawh dawn lo. He leiah hi chuan tru min man ṭhin, min um zui ṭhin. Mahse hmangaihna Pathian chuan a thlazar hnuaiah min dah tawh dawn. Chu ramlina chu ho ui chak ngawih ngawih ang u. Chu hmangaihna ang chhungah chuan ho che che ni la, Setana vanga kan rumna te hi a bo vek tawh dawn a ni. Chu hmunah chuan. Inhriatthiam tawh lohna awm tawh lo vang a, lungluar lungrual lohna ata zalenna hmun a ti tawh ang a, chu chu kan tan van a lo ni tawh dawn a ni chu. Chuvangin leia kan hreawmna tawite nep takah hian Pathian tan rin awm ila, ram lina kai ngei ngei dun chu mawlh chu ka zawng ang tiin zan hian Pathian ram kal zel turin Pathian ram chanchin tha buaipui zel turin kan inchah duh a ni. Chutiang ang atana min tinawktu khawvel thil te hi ho Kohhran ho ten paih ila, he hmunah hian theih tawkin lal rawn bawl ila, kan ram lina thleng turin Lalpa ram thumna ka thleng lo nih pawn ram lina zawk hi ni aw ka Ka destination chu ka tum ber chu ram lina i kiang lo thlen hi nia aw. Ram tumna pawh kal ila harsatna awm leh dawn tho. Nitina harsatna ringtute kan nih lai chuan kan tawk dawn. Mahse maw ram lina kan thlen hunah chuan chatuan hmun buatsaih, Lali chuan kan tana buatsaih thisena a lei khawpuiah chuan ruai kan la ṭheh anga red carpet ah hian Isua zarah kan la kal ve dawn a ni. Chu hmunah chuan maw a nuam dawn lutuk a, a awm tawh lo tur ringawt zan hian ka sawi, a awm tur ka sawi hman tawh lo. Chuvang chuan maw lal berin ruai a la ṭheh dawn a, chu ruai ṭheh niah chuan i la awm ve dawn. He ramah hian Prime Minister ruai a ṭhehna i la tel ngai bikin ka ring lo. India President ruai a ṭhehna hian ka la tel ngai lo. Mizorama Governor in a sawmah pawh ka la tel ngai lo. Mahse van lal ber ruai ṭheh niah chuan kan tel ve ang a. Pathian khawngaihna kan chang dawn a ni. Chutiang tur chuan ho Kohhran hote in ti chak ila, kan awm lai chauh ni lo hian kan awm loh hnuah nasa zawk a thawk a, Kohhran hote in pumkhatna nen lo kal zel turin Lalpan thuchah kan sawi te mal min sawm sak rawh se. Amen.